Lungdawh lui huai, ziaktu Arti-a Ralte Vangkeu, chhiartu HJ Ralte. Lungdawh lui hi a tak behchhana ka ziah a ni a, dawt phuahchawp mai mai erawh a ni lo tih ka sawi hmasa duh a ni e. He lui hi lui lian vak lo a ni a, Mizoram hmar lama awm niin lungkhawk rawk tak tak te a tam em avangin a hmingah pawh lungdawh lui tih a ni ta reng a ni. Kum sangkhat zakua sawmruk panga Zoramin buaina kan hmachhawn hma deuh kha a ni a, kan thlawh hma lam te kan zawh tawh avangin in lamah tih tur pawimawh em em engmah ka neih loh avangin tum khat chu he luiah hian ka thianpa Andrew-a nen inrawt phur chawpin kal kan rel thlu ve ta a. Ka thianpa Andrew-a hi naupang tet atanga inkawm leh unau ang maia in en thin kan ni a. Intihthiam loh chang leh inhauh chang erawh kan ngah ve hle. Mahse thian dun inhau, insual hi chu an inkawm ngaih duh ngai e tih hi a taka thleng a ni tih ka hriat chian phah hle a. Chuti ni lo se ka thianpa nen hian Tun thleng hian kan inbe leh tawh lo mai thei a ni. Awle, ka thil sawi tumah lut tan nghal mawlh mawlh ang. Tichuan lui lama kan ken tur hmanrua te kan han ti fel vel a, chakai chaw chah tur vitamin te rawhmui thahnem tak nen chu lui lam pan chuan ka thianpa nen chuan kan kal ta a. Lui kan thleng chu nuam kan tiin midang kal ve an awm ngai zen zen loh avangin A lui pawh chu a thianghlim khawp mai. Lui kan thlen hian chawhnu lam dar thum vel a ri tawh a, a la hma deuh avangin a lui fan pahin kan chakai chawchah chu kan chiah thla zel a, chakai chawchah kan ken hnem deuh avangin kan chiah thui ang reng hle. Kan chiahna apiangah khan chakai lo awm ta ni se kan man seng kher lo mai thei a ni. Tichuan kan duh tawk kan chiah hnu chuan thlam pakhat hi kan hmu a, khua nghah thim pahin chu thlamah chuan kan chawl ta a, thil eng eng emaw sawi dunin ka thianpa chuan he luiin huai neia an sawi thin thu te leh midangin an thil tawn te chu sawiin kei chuan a ruka ka lo hriat lawk sa ve deuh avangin a thil sawi chu a hun lo ka ti rilru hle mai a, mahse loh enah erawh ka en duh vak lem lo a, ka thianpa hi luhlul ve tak mai leh hlauh em em nei lo kan tih ang hi a ni a. Chu erawh ka thlamuanpui ve ang reng hle. Tichuan khua te a rawn tlai a, kan chawpai te chu kan han ei zawh chuan khua a thim dawn chu a ni ta mai a. Hmeichher te kan han siam a, lui lam chu kan zawh chho dun ta a. Mi kal zen zen lohna a nih avangin rin aiin chakai pawh chu a lo tamin a nuam hle mai a. Mahse thawk leh khatah kan chhak lam atang hian Tu emaw hian lung thil hian a rawn vawm vak mai a, kan phu dun chiang hle mai. Kan hawi chho rual dun nghal a, ka thianpa chuan, Tunge? Tunge i nih? A va chi loh ve, min vawm fuh dawn alawm tiin a inhrosa ta khur khur mai a. Kei erawh ngawi rengin ka lo awm a, thawm dang engmah a awm loh avangin kan chak ai man chu kan chhunzawm leh ta a. Kan kal zel lai chuan Lung chungah hian hniak mihring hniak ngei mai la huh dap mai thar lam tak si hi kan hmu ta a, tumah midang kal ve an awm kan hriat loh avangin mak kan ti dun hle mai. Mahse, ngaihthat lohna tur em em erawhin kan awm phung chu a danglam teh chiam lo. Lui chu kan zawh chho zel a, chak ai pawh chu a tamin kan man seng lo a ni mah zawk. Nuam kan tih dun em avangin kan thil hriat te chu kan lo theihnghilh zo leh mah tawh zawk a ni deuh ber mai. Mahse, thawk leh khatah ka meichher ken lai chu chhem hlumtu awm ang mai hian a rawn thi ta hmuk mai a, mak kan tiin a thim chhah ropui mai bawk si nen kan chi ai hman teuh hle leh nghal. Ka thianpa chuan nual rawn phawrhin kan chhi kai leh nghal vat a. Mahse, mak kan tiin kan thil tawn chuan kan ngaih a ti tha lo dun ta hle mai a. Kan thil tawn avang chuan kan chak ai chawchah pawh chu kan duh angin kan hrut kim loh phah hle. Mahse. Tlangvala pumpa mei khupa haw leh mai erawh kan tum lo nasa mai. Ka thianpa chuan, Khawi nge meichher kha ka lo keng ve tawh ange, nangin han man ve tawh thung teh, tiin meichher chu min laksak ta a. Ka inchakai chu ka man ve thung a, rei pawh a ni lo tih ah chuan kan chhak lam atang hian hmeichhe nui ri hi kan hre dun ta a. Mak kan tiin tun ang hunah hi chuan khawiah mah hmeichhia an awm dawn lo tih. Kan hriat chian dun em avangin kan hlau ve ta hle a. Ka thianpa chuan fiang a tih tak tlat avangin kei chuan phur lo deuh chung chuan ka zui ve ta zel a, tlanchhiat erawh ka lo inring hle. Tichuan kan sir lamah hian hmeichhia ni awm tak kawr var ha hian min lo thlir reng chu niin kan han hmu thut chu kan phu dun chiang hle mai. Kei phei chu ka au chhuak thawt hial a ni. Ka thianpa chuan tu ngei nih? Hetah hian i ngei tih tiin an au a, mahse chu nu erawh chuan kan auhna pawh chu hria ang pawhin a lang lem lo. Chhak lam hi a hawi tlat a, ka thianpa chuan lunga va vawmin tu nge i nih? Engvangin nge min tih buai? an tih chuan chu nu chu rawn hawi thlain a sam sei tak thur bum mai kar atang chuan a mit sen rum mai hian min rawn melh ta kur mai a. Kan hlau dun hle mai. Chutah min rawn kawkin. Haw nghal rawh u, in haw nghal loh chuan in thi ang. Hi a rawn ti ta mai a, mak kan tiin kan hlau dun hle. A nui khek nghal ta tuar tuar mai a, kan en reng lai chuan ke a kal ni miah si lo hian a tawlh del del mai hian ka hria. Kan lam hi a rawn pan a, mahse a rawn thlen hma chuan Boruakah a tham ral ta daih mai aniang chu a bo ta daih mai a, mak kan ti dun hle. Ka thianpa pawh chuan a hlau ve deuh ta aniang chu, chakai chu man tawh lo mai ang, haw vat vat teh ang, thil tha lo zawk te kan tawn hmain a ti avangin kei pawh chuan hnial i khaw lo chuan ka thianpa thu chu zawmin hmanhmawh takin lui chu Kan kal ta hmawk hmawk a, kan chhak leh sir vel atang chuan chu hmeichhia chuan a changin min nui a, a chang leh a tap ta vak vak mai bawk a, kan hlau dun hle mai. Kan hnung lamah lah chuan min zuitu hi an awm tih hriat takin tui an la rawn dai chho buan buan mai bawk si nen kan han hawi let thin, tumah hmuh kan nei bawk si lo. Kan hun tawn teh hrep chuan min ti ralmuang lo hle mai. Van arsi te chu lang uar mah se ruah sur tur ang mai hian khawpui lah a ri ta dur dur mai bawk si nen kan inkal chak siak hi a ni ringawt. Hmanhmawh tawh bawk si nen kan chak ai hmansa te chu hnawksak hi kan han ti tawh mai mai khawp a, kan kal thui deuh tawh bawk a tiin kan hah em avang chuan ka thianpa chuan chawlh a rawt ta a, keipawh chuan ka hah em avangin ni e tiin kan han chawl a, zial te kan han zu a. Thawm pawh chu a reh deuh tak a kan hriat avangin ka nawm pawh a nuam deuh ta aniang chu. Kan thil tawn te chu kan han sawi dun leh hnuhnawh a, mahse rei pawh kan thut hma chuan kan thlang lam atang chuan kha hmeichhe ṭih bai awm lutuk mai khan min lo zui reng chu niin min rawn pan chho a, ka thianpa nen chuan intipau khauh dunin kan tlan chhe tawh tur a ni bik lo. Tunah chuan hei leh chen a tlawm zawkah kan tang a. A nih nih kan ni ve tawh tur a ni tiin kan lo nghak ve ta tawp mai a. Mahse dik tak chuan kan hlau dun hle. Engtin nge min tih anga eng nge kan chungah thleng tur tih erawh kan ngaihtuah ngam hlawl lo. Tichuan min rawn hnaih zel a, kan bul a rawn thlen hma hlam nga velah chuan dingin a hmel erawh a thim em avangin hmuh a har hle mai a. Mahse a hmai bawr vel erawh thisen hian a bual a ni tih chu a hriat theih. Chutia a din reng lai chuan a ipte atang chuan thil eng emaw hi a phawrh a, a ei ta chuap chuap a, chak ai hel ni mai hian ka hria kei chuan ka thianpa chuan kan be chhin ang aw tiin tu ngei nih mihring i ni em engvang nge min rawn tih buai Isua hmingin min kal bosan rawh keini pawh kan haw nghal dawn a tih chuan rum taka min rawn melh chung hian Engvangin nge ka lui hauh laiah in rawn kal ka chaw ei tur min laksak a. Ka tui tlan lai min tih bawlhhlawh sak bawk a, inchungah hian ka lawm lo. Ka fate an awm lo hlauh a, awm se chuan tunah hian nung damin inchhuak tawh kher lo ang. A rawn ti ta mai a, a aw lah chu mi pathum vel aw ang mai hian a cheng chhur mai bawk si nen kan hlau dun kher mai. Kei chuan, A ni maw, kan lo hre lo a ni e. Hei i duh chuan kan chak ai hmansa zawng zawng hi kan hawn lo ang, in chaw a nih chuan kan pe let leh vek ang che u, tiin kan chak ai ip chu a lamah kan theh thla ta a. Chu veleh thli hi rawn thaw sung sungin khawi lam atangin nge a rawn rik ber pawh hriat theih si loh hian an rawn kuk ta sup sup mai a. Chutia boruak danglam takin thlak thut karah chuan thil rimchhe lutuk hi rawn namin Ka thianpa Andrew-a phei chu a uak tuar tuar hial a ni. Chutia kan en reng lai chuan a bu nghut a, lehlam hawiin lui mawng lam chu a pan thla leh ta a. Kan chakai ip pawh chu a la ta chuang lo. Keini lah chuan kan hlauh em avangin kan zu chhar ngam ta bik chuang lo a. Tichuan hmanhmawh vak tawh loin thlam lam kan pan ta a. Hetia kan kal lai thlam lam kan pan lai pawh hian a khat tawkin kuk thawm hi a ri deuh reng a. Kan hnung lama mihring rawn kal thawm hriat tur a awm reng bawk. Mahse a hma ang em em chuan kan hlau ta bik lo niin kan inhria. Thlam kan han thleng chu Thlam chhungah chuan kan chakai ip ngei mai, hmeichhe bula keimah ngeina ka theh thlak ngei mai kha thlam chhungah chuan a lo awm reng mai a nih chu, mak kan ti dun hle mai a. Ka thianpa chuan kan hawn dawn nge kan kalsan zawk dawn a tih chuan kei chuan kan hawn tur a ni, kan pe a a duh lo a, bakah kan man sa ania min chuhpui theih dan a nei bik lo. Kan hawn ngei tur a ni ka tih chuan ka thianpa pawh chuan ni e a dik alawm tiin thlam pawh chu chawl khawmuang ta lo chuan kan haw ta nghal vang vang a ni. Hemi tum hian ka thianpa Andrew-a hlauh nei lo emaw ka lo tih thin kha ram palai lengah chuan eng ual a lo nih bik loh zia te leh a vopung chauh kha a lo na tih ka hriat phah nghe nghe. Awle. Ka thawnthu ziah ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a, chutih rualin tunlai khawvel a hri leng hlauhawm tak Covid 19 vanga pawn chhuah loh tur tih mithiam ten min ngen lawm lawmna avang leh thu awih mai hi kan himna a nih zawk avangin tumah pawn chhuak lo hram ang u. I thenawm i len luh fo thinna te khan tun dinhmunah chuan inleng atan min duh lem lo tih hi kan inhre theuh dawn nia. I ram leh hnam venhim nan i inah awm rawh. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt mai se la. Subscribers te leh viewers te inzavai chungah lawmthu ka sawi rualin story ziaktu chungah lawmthu ka sawi leh bawk a. Tin, tun tuma ka story chhiar hi ka aw hi ngaihthlak a hriawm deuh mai thei a, kan duty na lamah nisa ka tuar sual deuh nge ni, ka aw chau riau mai a, chuvang chuan in mi hriat thiamna ka rawn ngen a ni e. Ka channel te lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak la. Chuan like, comment, share kha khawngaihin min lo tihsak ve dawn nia. Inzawvaiin lung tha vek ule.